Sunday tukah hi chuanin chhangchhe nu tih takah umm in lamah fanau te zawng zawng kan han chei a chaw kan han barh tawh hnuah mahni hi chu motor ah te kan inchei a motor ah te chaw kan ei a hei hi chhangchhe nu dik tak mai kan nih hi USA ah hi zawng hnathawh leh buai nen engkim mai hi motor atang hianin tih theih tam tak kan neih te hi kan ti ta hlawm zel mai chu a nih hi engpawh ni se umm chhangchhiat hi a nuam a ni chhangchhiat hi a nuam a ni Sunday tukah pawh Sunday tuk lo appointment neih pawh hian tiang a tiang hi kan tawng fo thin mai a ni hi tilaiah zawng ka reel dah zawng zawng zinga en nikhat chhung. 24 hour a thleng hma a view tam ber 1 million view ka reel dah mi chu hei hi nia a true story hi a ho em em a Christmas kawr kan thiannun a live dawn a kan han va en chhung a reilo te ka inchei chhung thla kan lak ho na kha a ni a chu mai te chu a ni a a ho em em a true story chu thla kan la dawn a dik lo zawngin ka engtin vel a te kha leh awm dan kan inhrilh vel a te chauh te kha a va hit ta em em a ni awmin a lang a ni hei hi nikhat a tling hma a one million view thleng pha a ni ve deuh sia an lawm e. Tichuanin hei pawh hi ah Iowa kan zin laia inkhawm kal lai kal lam leh hawng lam in an loh zia real life a bikin hmeichhia nu chhangchhe tawh phei chuan kan tawng thauh awm tawh e hei hi ka dah pawh hi a tam em em a view leh comment tam em em tu a ni a tun tum ka thil dah ho hi ka reel a comment leh view tam ka rawn lawr khawm a ni ber mai Mizo choka leh keima Facebook pangngai ami te an ni e. Nu ber in hmanhmawh tawkin mi tir a hei ka slipper bun heti hian a lo ni reng reng a chhungah ka lut a min en deuh hu hu a kan en chhen chu tih hi lo nia a chhinchhiah tlak reng khawp mai nuihza thlak bawk si hmangaih te tan hi chuan kan che na a ni. Maw sap ho Sap ho chu ti hian ve kan ak a, nau an pawm a, keini tlang mi ve chu nau han pawm tir la bag han ah tir la i khai bawi a ni an ti a. Mi var ho an pawm lem engtin an ti bawk si lo a tiraw keini Mizo pawn an ti lem an sawi leh hrep si a tiraw. Nupui te hamin han duat thei se an rel leh sek sek a. Nupui hlau an ti leh a tiraw mai mai a ni khi naute pawn a lo en khi. Aw, Pi Vuani, kan zingah han ei naupang ber a, tun taka i han chheu dan thin hi eng ang takin nge i thawh thin nangmah hianin? Ah, ka han chheu dan hi maw ka thulh lai te ni ngat phei chuan ka piang a, aia a va ban lah e, mahse ka ding lai anih hi chuan maw kan ti ve leh ngei a. Chuti vel chuan ni taksa tana tha ni hachhiau hi maw insum re re suh u hriselna tana tha e. Ani leh kum sam reng chin teh ho hi an ti ngen zui rik a. An ti nang te ti ngen ti. A tawp a. A va mawi ve. Pahnih khan rawn dah rawh kha nge. Run run a nau nu chei maw a an thiam. Zo tem. Mawi em? An mawi ve aw. Mawi em? Nanu min hmang nei loh hi buaipui ve lutuk a ni maw? Ka va mawi ve. A mawi ve aw ui ha. Kan van chei thiam ve aw rin rin a nanu chei a hei hei a mawi tuk ui hei a mawi tak a ni hei ai ha umm an va mawi ve rin rin ti chuanin rawm umm. Mawi em? Mawi min ti maw? Ui ka lawm e aw. Chapchar kut an lawm ve dan nih kha. An chapchar kut lawm dan hi dangdai tlat mai ni. Hriat rengna. An ti tlat an hriat hmel tur. USA Mizo news a rawn chhawk an ti. News ah news ah kan puang ang. Ale ole khi khi tang dawn e. Tang dawn e, a tang dawn e, a tang dawn e. A tak dawn e, a tak dawn e, e a rawn chhuk ve thei tlat, a chhuk thei tlat mai. Thian tih takah la hei han hman ngai dawn em tak em. Khatiang ka hmuh chuan hei ka mizia chhuak thin. I mizia hi thingkung lo a mizia a nih lo ni. Ka original mizia kha. Engmaw? Bei hi maw? Sap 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 girlfriend an siam thei lo bei i duh chuanin engtin nge an siam dawn i hria. Kei sap ka ni leh nen Mizo lawm ka nia, Mizo ka nih vang alawm bei ka siam thiam a, sap ni se siam thiam lo. Aw sap nu ka zirtir ang maw? Tunge ka zirtir dawn a? Nangmah zawk kha nupui neih hunah Mizo Mizo nu nei mai rawh bei i duh chuan in maw? Sachek te bei te kha Mizo nu an siam thiam. Bei tui ti bawk si tiraw? Bei tui ti lutuk a naktuk ah siam leh rawh ti zel mai a, nupui neih hunah sap i neih chuanin bei ei thei tawh dawn lo. Chuvang chuan chuvang chuan mizo mizo nu nei mai rawh aw bai i ei duh chuanin sachek lah i duh si bai lah i duh bawk si kum te nang a tawk tawh rawh. Weekend an thian an thian dun ho in riak chu hei an fel khawp mai hnum te an phiat a chhuat ka nawt dawn an ti nghal bawk a hei ha ni dangah riah tir lo ang tih an hlau lutuk hian fel ni tawpin ka hria aw nangteh ka inbual ang aw. Aww ka sawm chu a van tui leh si ve ui ha dik lutuk vel in a tui lutuk dawn e zawng tah rep ka chiah a zawng tah rep ka bawl phal lo bawl chuan a rim a rim a bo ka tia maw chuvang chuan zawng tah rep nen kan ei sek sek ange khawmah ka zawng tah rep kha min lo pe. Zawng tah rem nen kan tir nghal ange aw tui dawn e ka zawng tah rep chiah lah hi no ui no zia khi ka zuar tawh lo ka ei tur chauh ka dah tawh chuvang chuan zawng tah rep kan ta in lo duh leh anih vat chuanin nakum kha min lo nghak dawn nia aw hei no tha cheng cheng lutuk a. Zawngtah rep hei no zia chu rawn en lo aw hei no lutuk hring ang vel chiah a ni. A rim tui zia mai chu kut nena pir leh leh hi a man hla leh zual. Tui over very very good tih pawn a daih lo zanin chu. Chaw ei tawh lo mai ang heti chiah hian ka ei dawn. Umm. Umm. Tui lutuk. Ei ve mai rah u. Saum thar lai min duh le. Rawn kal rah u ka nei reng a.